ole ngai thatu te invain chibai le ve kule en sarli chanchin kha chen khatin ngaihnawm kan ti viau la in mi chen khathian an ngai thlape vak to lo ni in ka hria a chu wangin tun tum chu thawnthu dang karon da ve le do na en sarli chanchin pu kalaron da chunjom zel don thawa chu wang chuan angai thlachang ti kha lo lungai chuang lo ula atu thlenga lo da chwa vek chu katum tho don ani mala hian milian munaro hi a uma ama chu mishing pa ngai ni ve lo ma se lalfanu mel thatak mai blue light chu amanga em maya chu wang chuan blue light bula chuan akala nupuya tan asum taringot maya ane na chuan amanga thu te shilin blue light tan chuan thingkung parne chi lian em mai chu apot phonga apita a monaro mi zia thatak mai chuan blue light rilu chu along ne hle maya chu wangin ani po chuan monaro chu along ngai na ve ngal der maya an pani chuan anin mangai ta a inne hial an lo du ta ni ti chuan anin sia da changa reiwak lawa chuan monaro le blue light chu anin nei ta a monaro chuan anupui blue light chu amangai em maya chu wangin atan chuan luilian tak mai kama chuan lal in ro pui em mai khovela lal in moi ber ni thei hial tur chu adin sak ta ni ti chuan monaro le blue light chu chulalina chuan hlim takin an cheng dun ta a thlai enge mozat ani nei ve nuwa chuan note dum tak mai an nei ta a aminga tan chuan lalfanu springi ti in an phua saka lalfanu springi alopian chuan nu ni rei lo te a chuan ama chu mal ron chom sak turin milian chi ve tho zol nei pakhat hi lalina chuan alo kala lalfanu springi chu mal som na tin reng aron hlan ta ni anu le pa ten duat le mangai taka an engkol na hnuaya chuan lalfanu springi chu lalina chuan alo thang lian ve zela tuna chuan nulak mel tha le dum tak mai alo ni ta a mel that mai ba ka chuan a fing em mai boka ama chu nupuya ta na nei tumin lalfapa mun sang atangin an local thina ma se lalfanu springi chuan tu ma chu adu zong an lo ni ngai lawa lal ina changpo chuan a chuak ngai mi alawa chung lalfapa ama be se local te po chu apin dan tuk vera changin alo clear ringot thina ni lalfanu springi chuan anu chu amanga ema chu wang chuan anu kianga om the wang chuan mipa ama ronrim tu te po chu engatan ma alo ngai lawa anlal in po chu nuamati in lim taka anu le pa te ne na an chen ho the wang chuan pasal nei lam chu arilwa chuan alang lo reng ani lalfanu springi chuan anu blue light chu amangaihnawm chu athuk em maya ama anga nu te mangai thiam le nu te za thiam chu midang tu ma anom ve lawang ti thei tur hial khophi ani a anu po chuan afanu in amanga em mai chu lom omati in afanu chu achwang le bokani ni kha chu lalfanu springi chu nupuya ta na ron som turin milian solari sa chu anlalina chuan alokala nidanga aloti thinang tho chuan lalfanu springi chuan apin dan tuk vera chang chuan alo thira solari sa chu ahan mo chuan mel tha ati em awang chuan khodang reng a hoi thei talawa makati em awang chuan han soi mai tur po chu ashelo hiala avan mel tha takem khutiang em atangwan mel tha khu anom theyang ti po kalau ring ngai hle nem ati a solari sa chuan lalfanu springi chu ahan beta a lalfanu helai muna kalau kal chan chu kamangai thu che shil tur che le nupuya ta na som tur che in kalau kalani khongai takin ka som na hi minlo pom saksha mangche atita a lalfanu springi chu alungai ta hle maya achan chu avoi khat mona chang chuan solari sa chu along mangai ve ngala ma se
anu ahmangai le angainat em mai blue light chu kalsan a she em awang chuan solar sun asumna chu apom theidon si lawa engtia hanchui tu nge po kashilo hle mai solaris nu tak kavoi khan muna che chang hian keipu in kangaina chi in kamhangai ngal che ni mi pa tam ta khelai muna hian nupuya ta na min som turin an local to a ma se nang hi chu anjinga chuan idang lambi kani amai ro chu mangai che in pasalata na ne hial che po du mai la kanu blue light hi kamhangai in kangai em a chuwang chuan ka kalsan theilawani min che thiam ro pasal nei thei kanilawani ti in alo chang ta a Lalfanu spring in asumna alo nardak se wang chuan solaris chu lal ina chang chuan lungai takin achen mun lampanin akir le ta ni ma se chumi tuk zinga chuan ni te alo chwa fel nuwa chuan solaris chu Lalfanu spring te lal ina chuan aron kal le ta a Lalfanu spring chu ahan aw ta a Lalfanu spring kabidu che ni khonga in local chuak ti atita a solaris o lo shat vele chuan Lalfanu spring po chu jang takin pindan tuk vela chang chuan alo dak chuang ve ngal vata solaris ndu tak kamule che chu kawan lom takem ti in hlim takin ama chu alo dong songa solaris po chuan kepo kalok mule the che hi kahlimin kalom tak zetani Lalfanu helai muna kalokal le chan chu itelo chuan ka thelamani ti hi ron shil che ka du ni helai muna nangma mutura kalokala chang khan thildang reng ka ril ruwa thei to lawa inu inhmangaihna wanga kanu puini tura ka somna che min lo nar po kha ka shi thiam lu duk che a ma se tuna hian rotna dang neng kalokal le ta ni pasalata na min nein kalal rama min zui hongla ti chuan ka kianga thlako chung I thina nga thlathum dang chu inu hne na inla rama hian I vele thung zel don ani chu irem ti thei donim ti in Lalfanu spring hne na chuan achuita a solaris sun asumna hanria chuan Lalfanu spring chu ahlim ta em maya alonui ta varvara solaris sun asumna chu ani po chuan alorem ti ve ta a ti chuan anule pa hne na ankal du na solaris anen chuan anin mangai thule pasalata na nei adu thu te anule pa hne na hansui chuan anule pa po chuan adu na chu anlo za sakin anlo rem ti pui ve ta a ti chuan anlalina chuan inne na chu anbua sei ta chuka solaris ale Lalfanu spring chu nupa anlo ni ve ta ni inne na te anzo fel nuwa chuan Lalfanu spring chuan anu le pa chu amang cha a solaris anen chuan solaris chen na lam chu an pan dun ta ni an fanu in pasalane nu ni re laute a chuan monaro chuan anu pui blue light chu ati ti pui ta a du tak tuna chuan kalal rama mi pui te engkol turin kalal rama kalet ve phut a hun to ni ati ta a chu thu chuan blue light chu a thong hle maya ma che du tak min ngai twa lavem ni ke hi engtin nge kalo venga ke ma chawing kan lalina hian ka don ti nem ni alo ti vata munaro chuan kalsan che hi ka shelu tu kalom du tak ma che ilal ram hi chwasan edu lo thu kanin ne tira chang khan isoi to chi a chu wangin ti ngaina lawani kanla rama chuan kalet ve phutanga ti chuan nangma tlo tur chele inne na lo cheng le turin kalokal le do na lom I chena mun hi chwasan edu tlat lawa wangin na lom helai muna hian lal in nuam tak mai kan chen dun na tura ka saktak ni ati a blue light chuan ole ni e ka she thiama lom isuyang khan ke chuan helai mun chwasan hi ka she ma chu wangin irwal chuan kalokal ve theilawani min she thiamang che ilaude le hun tu chu heta hian kalongha ring don nia ati a ti chuan in ngai le in thlahlel taka aning kwa vong nuwa chuan
Monaro chu achen na lalram lampan chuan akalta ni afanu in pasala alo nei to bok nen a pasala amanga em main a hankal san vele zel chu blue light chuan shi omati in malngoi in an sia a akhwa a har em maya ni khachu alung leng lu tuk chu jam noi pil ril lama chuan wawa har tha in a sheta a an chen na huna changa la deu tak jam noi lampan chuan akal chuak ta ni ma che asian mi alo chu akal tum na mon chu vur miliannu khrisali chen na mon alo ni reng maya jam noi pil ril tak mai awa thlen chuan khrisali chu ama chuan arunin lan ta thuta karam chunga kalau loma che blula helai mun ilo thleng chu lomom hle mai iram chin ibe dungai mi asilawa chu wangin helai muna mu the che hi kalau in be se reng hleinem alo ti ngala blue light chuan ama chu asia lawa wang chuan tunge ni engtin nge kaming te sha the chu ti in alo zota khrisali chuan khrisali kania helai ram hi kema dani in helai muna ilo kalawang hian kaduang takin ichunga katidona ni tia lo soin joble chilin blue light chu vur khona achan tir ta dai maya blue light dan chuan tal chuangai na talawa vur chuan ama chu a hual ta vel vekani khrisali chuan tuna chuan ilal rampum pui mai hi kema tani vek to ni tia soin vur khona thilengkim mai chu achan tir ta a blue la ilal in le muntin reng mai chu vur chuan akhu warta vek maya luitui te po chu vura anlo chang zau to a pangpar moi tak mai te po chu motu reng anom to lawa ramsa te po chu voti in an khur beu vek to mai ni anupui chunga thil thalo tak mai a thlen chung chang chu a minister fel tak mai ne na changin monaro po chuan alo shiveta a alunga in amangang em maya anupui chu achan chu awat angai ni thi asia a minister ne na chuan amakpa salary sanena anin mona tur lawbua sai turin ashilta a minister chuan ole kalauti nge machi lalber salary sanen chuan aruk the ang bera inmu indum turani ang anilo chuan khrisali chuan inthil ti tum chu alo shani vai chuan alo invengin alo inbua sai mananga inupui po chu alo thukru da yang ti a hlo omani ti in thurun fing tak mai chu apeleta a monaro chuan ole achalum anile engtia ti turin nge mindu ti in alo zota minister chuan ajwa manna nei te chu monaro chu ashilta a chu monaro chuan tha alo ti hle maya ti chuan minister in ruwa manna asiam puyang chuan aruk the ang berin monaro le salary sale anupui lalfanu spring te chu anin muta a monaro chuan afanu lalfanu spring le avasal salary sane na chuan vur miliannu khrisalin blue light chu aman thule vur khona achan tir dai thode chu alo shilvi ngal zunga anu din mun chalo taka ading me kani ti hansha chuan lalfanu spring chu alunga in amang angal em maya anupui lau thong le mangang taka ahan mo chuan salary support chu alo thin urve hle maya keman khrisali chu ka titui ral vek to na ni ti in ain shau sata tun tu na monaro chu lo omson turin ashela monaro chu alo in sa sengal wata ti chuan salary sa million le chak em mai chuan athil ti thena nen chang kopin million nu khrisali chu azuk beita a khrisali taksa chu alo tui ral chan ta a chu khrisali chuan makati in amang ang em maya engthil nge lo thleng ta hi hetiang thil thalo tak mai ka chunga tingam tu hi tunge monile ti in thinrim takin alawin show satun tu na relo de a chuan salary sa chu muin salary sa thil ti nge chu ni ti ashathiam ve ta a
chuwang chuan du tok turin angin ta chul maya zulari sa chuan blue light kha chwa zalen photla ti chuan I chunga ka thil ti hi ka top ve chawang ti in alo changa Chrisali chuan ole ma se thil pakhat intiam kamna kan nei phot anga yang alo ti ve tlata zulari sa chuan I chunga hian engthil nge ka ti thei e hre chiang lawani hmel hle mai tuna blue light hi chuangal ro I chuangal lawani vai chuan ka ti tuiral zo vek mai don che ni chuba ka intiam kamna engma a omlo bokang atita a ma che Chrisali chu alo tlom mai du bi khau lawa zulari sa hena chuan ole ti ta che min han ti tuiral ta che ma se hei ero ishiat ve anga yang min ti tuiral ani vai chuan lui tui zong zong te hi an lo lian vek anga khovela hian tui lian na satak mai lo thlengin buaina na satak mai alo thleng nge don ani chu chu ma chon in huam ani chuan edu chuan min ti tuiral ta che alo ti let vele ta chaka chu chu thil thleng tak tak the ani ti asha ve thawa wang chuan solari sapo chuan soile mai turpo ashe tu lawa angoi ta renga Lalfanu springi po chuan thilom zia chu alo sha thiam ve thawa wang chuan ani po chu alo hlau thonga apasal hena chuan ni e Chrisali hian asoi dikani chuwang chuan ani hi kan ti tuiral theilawang engthil nge du chu zot wat mai te atita a solari sa chu atlom lai in athin ur hle a ma se an din huna chuan ti theiwak an nei bik silawa chuwang chuan Chrisali hena chuan ole ani le engthil nge du chu hansui ta che ativin ta tuara Chrisali chuan tuna dan chuan kakalbo photanga ma se kumtinin inupui Lalfanu springi hi inena alokal changa piangin khovel pumpuya hian rau ka jelin ovurin khovel hi ka obve thin don ani ka soiom zia chu thlako chung henglai ramvel zong zong hi ka ob thin don ti na ni chu atita a chu vele chuan Lalfanu springi chuan chu thilo om anglo tak mai ni chu thlako chung lai mai hele ya hian vur manga rau irel don ani chuan khovel hian buaina le harsana tam tak atok dona chin chu mishing te mai ba ka ramsa ti tan pu tor thei rual ani don hlei nem alo ti ve ngal wata Chrisali chu reilo te chung chu a hani ngai twa deu wangwanga an hena chuan ole ani le thlasari nizok mai ro se atita a zulari sa chuan chu po chu thil thei ani lawani kan fa pa lo piang tur chung chang ti hi ngai twa ve ta che thlasari chung te me mai heng lai ram ve zung zung hi vur manga I ob ve kani te chuan kan fa pa chu alo than len huna ve wa na tur le ram chuan na tur te po anei don lawa sin api ne na kumtin thlathum chung om tir thin kan tuma chutiang huna po chuan vura ilo bo kha tir vek ring ani te chuan kan fa batan nun ngaihna aum don hlei nem atita a Chrisali chuan fapa ani fapa te in nei don amo alo ti elvela solari sa chuan fapan ran ve mai ani don lawa solari sale Lalfanu springi te inkara lopiang turani dona wangin aro pui hle donani alo ti wata Chrisali chuan ole ani chuan in fapa lopiang turawang chuan tleming ka tolle deu mayange thali ni mai ro se atita a solari sa chuan nilo thali po ala tamna tukani thlanni ani turani alo ti vele tlata ma se Chrisali chu atol son du to big lava thali ani turani ati a solari sala chuan thlanni ani turani alo ti ve zel boka hun engemaw chen chu an pahne chuan anin hial dun ta chara chutia anin hial buai char renga wang chuan Lalfanu springi chu alo mang ang to hle a an mani chu alo khapa in pahni khan du tok ve to te u alo ti a solari sa chuan ma se du tak om jene lawa ani hi nial wak ani hlei nem thil thajok tur ka ngai twa lum ati a
Lalfanu spring chuan o ni e chu ka sia lum ma si tuna hian keima ni chau in ngai tua the kan si lawa kanu din mun chalo taka ommekin milim ang mai in vur khona achang reng ani hi chuwang chuan inrem siam na kan nei pui wa tanga ani kia sulari sa ne na chuan suin khrisali ne na chuan thlathum ni ro se chu irem ti nge ka be se ani atita a khrisali po chuan chu alorem ti ve ta a ti chuan chulai huna chang chuan akal bo ta a khrisali akal bo nu re wak lawa chuan chulai huna vur zong te chu an lo tui ral chan ta a lui te po chu apa ngai angin alo luang le tu a pangpar te po chu muntin re anga chuan moi takin an lo par vul le ta a thingkung te po chuan ra an lo chwa le ngala sawa te le ramsa chidang dang te po chu an om na mun chewa chuan lim takin an om le ta ni blue la I khu tu vur khon te po chu choble chila lo tui ral ngalin blue light chu alo zalen ve le ta a Lalfanu spring chuan anu chu avapana kanu ka ngai tua le duk che chin ati a blue light po chuan hlim taka afano chu lo kwa chungin keima wangin helai huna hian ilokal tin emni ka fanu kalum hle mai alo ti a Lalfanu spring chuan anu ne na chuan ama chan chuak tura an lo tho chwa dan ti thil thleng zong te chu awain ashilve ta ve kani chumin nuwa chuan an lalin lama chuan an vai chuan an kal ho ta a blue light chuan apasal le afanu le ama pa te ne na chuan ama chan chuak tura an thil ti zong te wang chuan lom thu ashila khrisali chuan kumtin thlathum chung vur mangin an jamvel chu aup tur thu soima se chumi wangpho chuan lungai lem lo turin ashila ama chuan achin feldan tur ashiat nge arin thu te asui bokani Lalfanu springi po chuan anu blue light ne na chuan thulom om tak shil tura nei thu te suin nawa pai mek thu le fapa ane thuai don thu te chu asui ta a aming tur po monsoon atia an lo phwa lok diam to thu te chu lim takin asui ta a an fapa chu mi panau pang ama a kalson the rual ani nuwa phe chuan kumti ni thlathum chung an ne na chuan an mani thlim tu le an ko harte nem tura loda zia an tum thu te po chu anu chu a shil tel ngal bokani tupa anei wat don ani ti han sha chuan blue light chu a hlimin a phur em maya thulom om tak mai ni chu ka fanu do ta ka van hlim takem ka tupa lo pian hlan chu ka khak hlel tu ta ka setani alo ti mul mola ti chuan chumi nuwa chuan hlim takin an mani omna mun cheu lam chu an pan le ta rini ani nei do na alo intiam lok tu ange yin sulari sa chuan anupui amanga em Lalfanu spring chu kumtin thlathum chung chu anu te ne na cheng veri turin an lalrama chuan avada ta thina Lalfanu spring chuan anu amangai le angai em blue light ke anga chuan thlathum chung chu hlim takin hun amang ve thei thina anu athak lel em mai ba ga chuan an lal in bula tui luang dam dap mai le avela pangpar moi tak englai bua an parvul chu reng thin mai te chu a thlahel em bokani thlathum chung anu te kianga hun aman nuwa chuan a pasal solari sa chu ama shwai turin alokal vele thina ti chuan a pasal nen chuan thlako chung a pasal te lalram lama chuan an vele thung thina ni hunte aloliam vele zela tuna chuan Lalfanu spring le solari sa te fapa Lalfapa monsoon po chu mi panau pang mel chale duom tak mai ni in alo chang lian ve zela anu le patin an lo soilok to ange chuan thlathum chung chu kumtinin api blue light ke anga chuan ahun awa mang ve thina ni Lalfapa monsoon na api te ke anga om chung jong chuan ruwa azur deu reng mai thina ma che Lalfapa monsoon na anu le patin ne na alet nuwa chuan
Chrisali kha alo let vele do thung china Chrisali alo thlen vele nuwa chuan chunglai ram vela chuan vurte lo lai in thlachik alo inchan vele thina ni lalnu blue lai chuan anjama siklesa lo thleng engkim mai chu mangaihna nen alo dung song thina anlal ram chu anwamin amui em jeng thina ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soye tuna chuan pathian thu ilo ngai thlang u thu fing te mong som ni barian na chang som pathum na thu te chau hi kan chiarange bo chia na zep tu te chu an mui nge lawanga zep lawa in buanga hoisan tu te chuan zangai na an mu ang khobela kan la om chung hi chuan kan la fam kim si lawa chu wangin iswa ring tu iswa zui tu te po hian ti swa chang te dai bel chang te kan nei ve fo china pathian du lo zong anga nunga thil dik lo te kan lo ti ani po in kan ti swala in chira lalpa ni na in lam le ta ngai dam kan dil ani chuan min ngai dam tu rin englai pu in kan pathian hi alo in pe jeng thina ni ma se thil swala ni ti shreng chung po a tilui ta thin te chuan zangaihna an mudon lawani ti bible ve hian pathian thuin menshil bokani thil dang pakhat ka soile du chu naupang te kan ni a kan nu le pa te sha lavin thil engamo ti swal palte kan lo nei theya hau kan lo wang te hau pumpel kan du wang ti a do soite thil dik lo top soi chin ti hi apui ema pathian du lo to bani ti shethar le ila nu le pa te bum ching le do chil ching ta kan ni chuan kan muingil ngai lawanga pathian mal somna pu kan dong ve the ngai don lawani